Ole, tuntruma chuan Microsoft Word lesson 2 kan clear ho le don ani. Ama sa in he video ka siam hi ka thiam wanga siam ka ni ran lawa. Mi tu emoi ni talina lok na alo nei thei tak mela tia siam ka ni. Ama saberin Word a kan lut le anga. Hian lo lang ta a. Tuna chuan kalam trendan kan clear ho ma saber don ani. Thil kan chuta a kan lo chu zel ta a kan du to kan lo chuta a he kan thil chuta hi kalam nia thren kan lo du ta ni he kan thil chuta hi kalam nia kan thren don chuanin atopa kan thil chut na atop na bula hian kan click anga enter voi ni kan pe anga ti chuan he kan thil chut hi kan select don ani tin kan select huna hianin kan thil chut na atop na chia hi kan zu select turania abak anhoilam a hi zu selected lo turania thil chut top na chia hi kan zu select don ani tikhan kan thla anga he ta page layout tia hian kan lut le don ani page layout noya he ta columns tiom ta tilaya hian kan click le don ani column noya hian 1 2 3 detail om ta entinan panga te column melo then du chuan more columns te hian lu le mei turania tatangin number of columns tiom ta tilai hian columns kan then du zat azir khan tilai hian kan set mei don ani chuan anhuai hian spacing tiom ta column kan then a in kar zau zong te tatang hian adjust vek the ani chuan kan select on nu khan kan okay anga ti hian lo lang ta ka kalam then dan chu alo ni ta ti chuanin kan kalam thena kha hei hi pahni alo ni ta entinan panga te kan lo du ta columns kan thena kha thil kan an chule ta hnuaiah hian hei hi lo ni le ta chuan he kan thil chuta hi panga a kalam nga kan lo then du ta chuti ni chuan kan select le anga page layout a han kan lut le anga columns te kan lut le anga more columns te kan lut le anga chuan number of columns te hianin 5 kan set anga okay kan tianga tikhan kalam nga alo in trend don ta ni apanhina tan chuan bullets and numbering kan ti ve thung don ani bullets and numbering tuna ama sajok atan bullets trend dan lo clear ho taila bullets kan trend don hian kan thil chu te hi in kar hi enter kan in kar hi first line kan chu zo che in enter han pe taila ti hian enter han pe keu taila headline in enter kan pek lo zong hi chu bullets kan thenu na khan mun khatangin anom don ti na nia enter kan pek ho hi a hran hranin anom don ti na ni chuan bullets then tur chuan kan han select le anga a chia kan select le anga ti chuan hemi cursor hi kan select na chhunga hin kan da tur ni ti chuan right click anga mouse a khan he ta bullets ti lom ta
hian kan du ber kha kan thlang mai don ani click to panga ti khan aka bullets thren dan chu lo ni ta ni với khat kan ti thaleang kan han select a cursor hi soitong khan kan select na chunga apol na chunga hianin kan da anga cursor hi tichun kan right click anga tian a lo lang ta bullets ti hi bullets ti tang hian heta kan pheyanga kan du na lai bra khanin kan click don ani kha bullets thren dan chu lo ni ta tichuan a dot le tan chuan numbering kan ti vele don ani numbering tuna numbering set dan an clear ho leang kan san select le a kan right a cursor kha soitong khan kan select na chunga kan da lenga kan right click lenga bullets noya numbering ti lom ta lai khan kan du ber kha kan click le top mai don ani ti hian a lo lang don ta ni kha bullets le numbering set dan chu lo ni ta chuan tun tuma chuan he kan thil chuda hi a light paper light taka da dan kanen ho le don ani he kan thil chuda hi entirnan Yang Mizo Association ti kan lo chuta he Yang Mizo Association ti a light tak paper light tak hen kan da du ta chuti ni chuan kan select anga Yang Mizo Association ti big tak hi tiang kan select anga shortcut kin ka soi dona in lo chin che don ani Yang Mizo Association ti kan select anga control kan metanga kan thla lowanga e we kan click kan chu don ani khan alai taka lo am ta khan bold vel don ta ni control le b khan bold kan ti to kha du le font step po lesson 1 lama kan soi tong khan a font step po kha thak vek the ni chuan a hnuai thil a kan thil chuta hi line spacing kan tia chu hemi kan thil chuta te in kara hi a zau zong te a jim zong te heng zong hi set le theya chumi set tur chuan kan select le anga home kan lu tanga heta paragraph ti chung elaya hianin kan click anga ta hian line a spacing a kha kan du dan a kha ta tang hian select vek thei ta ni a kha line spacing set dan chu lo ni ta ti chuan tuna chuan alignment set dan kan en lenga left alignment le right alignment kan clear ho le don ani masai na hian centering le potila control le e kan ti to kha ti hian he kan centering ta ti chuan he right alignment kan da don ta kan select lenga control le r kan met don ani right alignment ti chuan ding lampang hi en tawla ding lampang zong hi in rual ta ve lampang hi in rual lo noi mi ani noi lo ta chu right alignment chunita left alignment kan ti chuan ve lampang khain rual vele vek thung don tina ni ti khan ve lampang khain rual vele vek thunga ti chuan justify kanen velenga justify chu ding lam le ve lam khain rual thap
dona ni kan select le nga control le j kan met ve thung dona ni ti khana enroll vekta he justify kan ti chu ni le tun tu tan chuan kan du tok le photanga henga video ti hi milo hlut sak a milo subscribe saka milo share sak ve theu turin clear tu te som chu ni